dan ruwa lo mit tui lalmuan puya kania MPT in min coachin fasha kania kanu le pa hi kapian hlimin anin thena in puilama kanu in min let pui le in kapu te chung chuan min enkol seiliana kapa hi pathin chia le thik thu chetak nupui te kuthak mang tak ani awangin kanu do theina in atlin talova chumi awanga in then anni ome chu kapu min sildan ani kumli ka tlenin kanu in pasal dang anei le tak awangin keichu fasha dik tak kaloni ta ani kapu hi pazai dam zet mai tu le fa te do thiam tak ania chu fa te po in an chom vek anima na kanu unau te po hi mizai dam tak vek ania min duatin fasha kani po shiat lo hial khopin min enkola anti ve thei phak china rualut em in min siam ngai lo ti ila kan sei sual tampui om love mi ti ang chuan nei ve ma su se kanu te unau hi pathum ni in kanu hi a upabera a changchia mi pa chuan nupui a nei ve to a fa an tlei vek nu in puya tang chuan an in dang ve boka kan chung kwa chu kapule kanu te unau zinga naupang ber kaputia nen pathum chau kan ni to tina ani chu van doina hi amal mala thleng lovin a hlom hlomin a lo thleng thin ti hi kan chung kwa hian kan nei zo emoti turin class 7 ka zirlain min duat tu kapu chuan min kalsan ve le ta a kaputia nen chau chuan kanin pui chu kan lua dun ta rek reka a khohar thak thei kher mai kapu chu kangai thei a kaputia po chuan engma a soi ve du lo kaputia po chuan engma a soi ve du lo na in kapu boral chu atur hle ti a mela chuan ka muthiam ve veka fasha ni ma ila min duat thin awangin mi tu ma in min chheinom na ngai lova ka thian te po in min en sang ngai lo ni khat chu sikul ka kalna thil ka ti sual tlat maya kanin fiamna a kan room dar thalang ka ti ke pal hlo maya kan sar chuan a mu chuan tu ti nge min zot kuala soilo ngam chi ni to hek lo ka ti ani thu le ti pal liao ani thu ka soya kan sar chuan nang fasha lubok mai hi I har thot lutuka ka class nei chung chu pona sonwa umro min tia chuta fasha lubok min ti kher chuan min chun na nge mai kanu le pa lawin then kher chu poi ka tia keima thil ti sual til hau lawa ka du awanga ka ni chopo ni lo ka chunga van doina lo thleng awanga chu tianga deu so na tongkam chuan min chun na takzet ani chu fasha kan ni awanga musit na ka ton na masaber ani ril run na takle mitui tla zoi chungin ina katlan hoa in chung kalu chuan kaputia na thokin alo chuak bok si nen kanin chu ruak huain ka sia kaputal khachu ladam se min thlamuanin akianga chuan katha amwang deu om sia kaputia tal po omse akianga karil runat na te chu bun ruwa vek ka chak ani chuan min leinat le don sia katra achuaka tra hom mai hi ka chaka ma se kain sum sham ani khuma chuan ka bok thlopa ka ngei tu ana chu akal thui nge mai chutia ka bok chu ka lo mu hil ngala tlailama kaputia na thok lo ho chuan ikhwa sikem ni ti pa a ka pangvel alo de chuan min ti hara kaputia ka mu chia chuan ka thil ton chu ka hre chuak lia lung chedaka in hit hlop chungin kan sar min ti dan chu ka soya athin rim kher mai chuta tang chuan ka sikul lu na chuan kan boy chhotan ta ka thlawanga ho awanga kan sar le kaputia ainin ti thiam lo ta ka tang chuan sikul po kalu zom tari lo ani kaputia hi naupangte mani se akut amuya thil hi a thiam zung mai boka mystery puitling ang ani ve to a akut nu amamba ka na uluk mi le na chakchi alo ni bok nen in hlo na hi a muthei ang renga kut ol ni anei ngai me lo ani chutia ka school lu na aboi tak awang chuan khopui lama in son lu mai arota sikul min kaltir zela sarkar na thatak min thotir hi atum vetlat thina chutiang ni turpo chuan min fui na sa thei hle thin
chumi tuma po chuan keima awang liao in apian le a seilen na awang lai hun nuam taka a hman na hmun chu a chhuah san zai a relta ani kanin pui chu chhuah sanin aizola veng pakhata mi in hnuai lo in kan kho save no a kaputi apo na thiam le na thami alo ni bok nen kan khwa ai ma in hlona a hmuteya khopui lam chu hloret alo sang deuh bok nen kan nei in a ho tak lo boka kan kho sakpo azia chove viau maya keipo chu school min kaltir le in ka class nga ya bok ka tan le thei hlova van nei na po in kan sunga thla azar ve tan don ni in ka hria kalom khop mai pathian zara boina em tok lovin hun po kan mangliam ve zela kaputia hian ka zirna a ka hlo cham hi a hlau thei em a jinglama ma taka thovin min kai thova engma ka ti ve phal lovin tui khai le e rong bol thengin a tiveka engma ka ti ve phal lovin tui khai le e rong bol thengin a tiveka chu ei khama na thoka chuakin tlai alo hon ve le ka e rong bol chu min chokin le khazirna hun min siama ha po soilovin engkim a tivek thin zanlama po leng chuak lovin a pei chen ka le khazir chu min men puya a ha viau changte ani lo chuan min mutsan ngai meu lo chu kumtluana ati dan ani kaputi anga min duata min hmangai tu hi midang pa fa in kara po atambi kherin karing lo kaputi hi tlangwal pian thale hleiting tak mel po chelem lo tak ania atlei rol chua chopo in kan kho tlangwal mel thale fela soithin ani ve thin renga tin ngolama kapu te thalam phokin avun angau em a ana tho na sat po hian avuna effect anei ve vak lo emni o ka ti mai thin kum thua po kum som thum a nei ve thuak to a nupuin nei hun ve to tak po ani ve to a tin du sela tum tok mozo lo top chu ani bik lova zan le na tur po shemia lo chu ani san lo ti hian min sil thina boya I thei to pin lekha hi zir sham la nang hi chu ite la ya tanga ka kutzala tla inia a top thlenga ka enkol tur inia ezir chua na te inei huna keipo in ka ti tur ti zawa ka in ngai ve anga thamuang takin ka omve theidon ani keichu min ngei tu lo la nang ma le ezir na chau kha ngei tu angche I hlo tin ma chu nupui nei po ka tum lova nupui thawak lo ka nei pal phei chuan I din hun tur ka ngei tu in nupui nei hi ka chak lova ka theiri lo ani ti in min sil fo thin chu ti khopa keima awanga putia nun thlenga she omna ka siam chu nuam lo ka ti thina ka za ka zirna a po tran min pek pha lelam taka chuan kalom em thin hun le ni te an herliam ve zela kan din hun po tlemin a tha chho ve seta college ka kaltan don chumin ka pas lom na ni pa fomin kaputia chuan a poisa lo khol ve mangin bike second hand min lei ve hlo maya khami chuma ka lom zia le kaputian min hmangai zia tak kha o karil ruwa hian ala thar reng mai class kalnan chuan thomna thave deuh te alo nga ya chu sethiamin ka dil le ka soipo ni hot lovin chu sethiamin ka dil le ka soipo ni hot lovin putia chuan thomno min lei sak fowa amala chu a in lei ve du ngai si lova achang chuan ka in thlashung hian pute ke chu min lei ve to su nangma kha in lei jok ro thomna thapo in nei bar lo kha ka ti thina ani la chuan keite chu min ngei tu reng su class po ka kal ve lova ni tin na kan thuka in seina hun kan nei lo ba ka thomno ka momo tam ve hleinem athu shimin hak tur te chu ke chuan ka nei alom ati mai thina engkim hi atan nilovin katan hian ati vek mai ani college ka kalla hian putia chuan nula mel du ve deuh mai aneya ka kianga po asoi ri ve zeu thin tin enge muchang zan hun ola hian aleng ve zeu thin boka zan khat aleng lo ho chu angui riau hian ka hria a in thup chu tum viau ma se te atanga akianga thang ka ni awangin in thup tum viau ma se ka the thiam vek thowa chumi tuma awaleng chu abial nu chuan in nei lam alo soipuya anei du lo chuan in then mai adu thu thlengin alo shil tlang hial nge a
an ni la chuan kei min ngei tua tel lo thei si lova adu ve em le nei ngei po adu chu keima awangin akalsan angai ta sia putia po chuan atuan hle in kasia keima awanga putia nun se ka mu chang hi chuan kain hongoi ngoya engwangin nge he khovela hian kalopian ve kher le ti te thlenga ngei tua chang po ka nei ve hial thin chutiang hun khira po putia chuan keichu min ngei tua hausu katana thatura pathian ruat ani zo kang ti in min la thamon fan thin BA ka chhuahlim hian van nei thak deuh maiin na ka hmunga hlo maya chu po ka putia na tho sak thin pa hi thil ti thei ve tak a lo nia kan din hunte a hriatin min khongei na zara ka na dil ve ma saber chu ka mu ve ta hlo ani ka na mu tlai chuan ka putia hi alom em maya pathian hne na lom thu kan soiduna alom awang chuan a tap ve hiala ipu damlai ni se avalom don em ati vonga loma wang le nun hlui ngei na chuan kan mit tuia ko chuak lo theilo ani chip chiar taka kan soi zel don chuan a sei don lutuka atlang pui zor kan thu zel dona ngai thatu te po in min lo shi thiamin a in luk hal deuh ani po in ngei dan tok min lo thiam sak don nia ka soi lang lo na in BA ka zir ve lai khan mel du deuh hi ka tong ve hlo maya ngei zong em ka nei ngai lo awangin chutiang ngei zong ka nei ve ta thut mai chu ka vai em maya ka achil hi ani ber ome an chung kwa hi chuti em in kal hre chiang bik lova an ina po voi ni khatba kala chuang kai lova eng ang mi je pu chunge an ni po ka hre chiang bik lo ma se ka hmangai ani top mai ani ama chu sangi ania nute lam deu ngo veng lu zo ve vo tak hi ania ti to lo lama chuan rilu sak ve tak mani in ring tok tak hi ania ani po chuan min hmangai ve hle chuan ka hria chutia hna te ka nei ve tak sia chuan aman min lo somun ve tho bok nen palai te tir mai chu tha ati le ti lo te kaputia chu ka zota ani po chuan puitling in ve to a du thlanna siam thei rual in to a na inei to tho bok nen palai chu kan tir ngei don nia ti in min phurpui ve khop maya katana hun du lawin her chhozel awang chuan ka hlim tak zet ani changin en po chuan engma ro kholna em nation lovin kanin nei ve taphota chu ka hmalam huna kanun vo chhevek tu ani don ti ka shebik lo kanin nei atanga thla engemaw zat aliam ta a kanin chung boruak chu engemaw newa min tham tu aum tan ti reng ka shebik lo sangi chuan kaputia bula chu nuam lo ati thu te a hlo deuh thin thu le anin lama phai mai emo in dan mai emo chu a rot zewa kei chuan hun kha le chen awang lai hun tha zong po amata na hmang lova katana hmangral tu kaputia chuasan chu ni thein ka shelova o kapo du ngai lo reng boka lai khat ka office bang chu kan nu chuan min lo lom vata room lama min nor lutin chhun lama kaputia nen chawa chu a hlo thu te kaputia chuan tongkam zamo lama a fiam zuk thu le it mel taka a en le do thin thu te asoya hemini hian adam that lo awangin kaputia chuan hna a thok lova keipo chuan makati hle maya kanu puilaka chutianga rilu sual alo pu chu ka reng hlel rum hialani ma se engma ka soi chua lo ba ka kannu hne na chuan afiam thu mai ani don chu ti in ril ru min zan chuang si lo chuan ka thlamuan veya ka ril ru ero anuam chia big lo he tiang thil neu awang hian kaputia nen kanin kar boruak po akar a hlat tial ni in ka hria ani po kan laka in thlashungin in chunga po ahma ang borbor kha chuan a tong tam to lova anun chu angwai ru hle in ka hre thin kan nu in eng emo neu min sil atang phei kha chuan ka hi anuam zan thei to ngai lova eng tik huna emo chuan kanin lak san nge hun ala ka ring ril ru deuh tlat mai ani Sunday tlai khat chu ko ran thalai kan fellowship zo ka ho chu kan nu chu khuma chuan bokin alo trap hlop maya akorte chu alo thler nge a akiang ka then chuan in su hlop chung chuan min kwa thlopa enge a chan ka zo poin min chang theilok lo nge a
keila chu a chan hre chiang lo ma ila thil thleng neuh to awang chuan thil om dan tur ang chu ka chui do na ka in seru na sa hle to a hnu fe a chuan kan nu chu lo tong chuakin iputian min pong sual a soi som thei to lo a trap tlok tlok a chu thu ka hriat phat chuan ka thinrim na na men lo chuan min tuam chuak nga la veka ngai tuan no mu mal ka mang thei to lova thinrim na mai pui chuan min tuam hlup hlup a ni ber mai kalorin ve em kaputian chu tiang thil kan chunga atidu chu rap tha ka tia ama a kan nu thu soi kalo pum lo kha kain chhir ngoi ngoya kaputia chu ka ten ngoi boka kong ka khari ka hria chuan kaputia ngei ani ringin ruma tang chuan thinrim em in ka chuaka a hmel ka hmu rual chuan ka thinrim na chu a so sang zuala engma po soi set lovin ka hnek ngal bora a thei to pin a lo in danga khoi ero min khoi let ve lo tha mai kha ka she mi lo khalai huna kha chuan ka thin arim em ani chenom nai ho chuan kan thom chu sia in an lo tlan khoma min lo thel ta hlowa chu ti ni su se ka khoi thinge yang thilom dan min zo chuan kan nu chunga a thil ti dan chu thinrim khur hlok chungin ka soya chenom ho te po chuan mak anti kher mai kaputia ero leilam abi ngara tong kam khatte po in engma soilo athil ti chu phadrol anilova chumi awang chuan athil ti chu phadrol anilova chumi wanga chuan kan ngai vek ani kaputia chu thinrim taka kujung chala kok chungin ithil ti hi englai ma in ka thei hil to ngai lowang tuna tang chuan kanin lei chin na hi atop ngal bokang ibula hian minute khat po kanom du to lo kan chuak don ti in ruma kalu san ngala chuak tura ken siam mol lai chuan putia chu lo lutin nangni in chua ngai love keima hi ka chuak zok ange atia ani chuan tuna khan thlok chuak ngal ro ka tivin tuara chu helaya kaputia mel ka hmu top na alo nita ani kaputia chua atang chuan hun akal vele ta dewa kan boruak po tlem chuan azia chho vele seta kan nu po in ngai awo chho vele tran ta boka duat takin ka enkola kan him vele tran ta viau mai hun rei tak kan lo chen du na hun rei tak kan lo cheng du na kha le chen mangai taka min lo enkol to awang khan kaputia chu hria chua le chang ka nei lo theilova achunga kut ka thlak vak mai ti kha ka in thiam lo le rum thina ma se ka din hun khan alo zir ve em bok ani ni le thla aliam le to a tu khachu dan pa nga in office ka kala hemini hian office po kan buai ang reng viawa chhun chol ma deuh chuan kan pu ber chuan aruma min ko lutin ama a project ka ti zo man lo zanlama ti zo atana ka hon chu min dila amak kher mai hemini hi ka chua ma dewa po khan kala sherenga ma se ka chua dona khan kalo thei hil min der alo ni man mo takin kan nu po phone ma salo chuan taxi kala a let le nan man ka du dona wangin min lo ngak turin ka ti nge a man mo lutuk kan ni awang chuan toy khomong lovin kongka chu ka hong ruka roma chuan ka tlan lut ngala roma kalut chia ka thil mu chuan min ti phu chiang nge mai ka hmangai le kalo duat em thin kan nu le tlangwal pakhathi kan nu pakhuma nge chuan saruak vekin nu panun an lo hmang ani chu min hu chia chuan kan nu chu a tre thota kei chuan sil haile mak ti tak chungin ka en tlok toka kalung phu te chu topin ka thi sen luang po chu chol thup vek ni mai hian ka sia ka dan chu ken se thiam lo hial zok ani ka thinrim le ril run ma lutuk dan chu ka ma a sarwa ka mu te pani chuan an se thiam ani che kang man mo takin anin hasok soka an tlan chuak dun roka an tlan chuak tur po chu dan na chang po ka shelowa dang turin tha po ka nei to heklo ka tha chu a zoi veka ka mit chu a vai ruaya ka mit sula engma ka hrezui talo ka harle chuan ka taxi man na pa khan tui vot nen min lo debvel meka thenom ho te chuan min lo kil bial leya ka dan chu engtia thleng nge ti po ka hre chuak mai lova ka har chian le deuh hnu chuan ka hre chuak ve le ta chawa chu kan nu ne na kanin thendan le kanin hmu top na ani ngal bok
kho har ngoya ka lai chuan tlai khat chu naupang pakhat hian lekha min lo pe a ka han hun chuan kaputia lekha alo ni reng mai hetiang hian alo in ziaka ka hmangai boya ikianga oma ilim hmel hmu kawachak tak em nangma hmangai tu che hi chuan ilim hmel te hi hmu nuam atia ilim lo chuan kalona ve thin asin nang ne na kan hun mandun to zung zung tikha thal ro mai anga thamral mai atan chuan apam hmai lua mange tiro kanau du tak chauho tur ang maya kan chung ko borok chauho tur ang maya kan chung ko boruak chetur in mung me kha ka hmulok veka ma se ilim na ti chiat sak che ka theibok si lo o sing nun hi kan du dan anga herem thei animal si lova achang chuan kan hun du om lo ber hian kan chiana tur alo her tel pui thin sia kei hi kei ni dan thei rual ani si lo he thu hi hil che ka du thina ma se mangai na awanga doya ta yom miao awangin i muthiam don lo ti ka sia ka sil du ta lo mai che ani i mangai em in nu kha ka hne na i soitira tang khan ka chui ru ve renga ka he chiang via wasin kum atlin ma in na thiang hlimna a hlova chu chuan siksa na satakin har satna asiama a he chiang tu te chuan adu du in an thei thin an ti hiala inin ngei zon lai po khan mi patang gop lai anei renga chu chuan sex man puya tan bak adu tak tak lo awangin a thin remin anei tamai mai che ani kha isiat lovin in lama po khan in leng anei zeu zawa kayin thil tam tak kalo hriat to awangin min ngai theilova nok min tia ilak atanga min lak sandan angai tu ta ani kha nangla in ise thiam si lo kut min thlaka min tui thlani kha ila sia anga kha minia po khan tlangwal pakhat nen an che sual lai kawa phok hlo maya kha mi sual nu inupui du tak khan keima min pu ta hlo ani kha ka soi chuani oi karin lo ba ka iril ru anadon lutuka chu ba ka nang chu mangai na a bola ta i om miao awangin ka thu soi ingai thadu don si lova chu wang chuan ngoi rengin ka tuar tamai ani kha o kan hun kal to te kha au kir thei ka wachak tak em boya kei chuan ka mo phurna ka hlen ta boka thlamuang takin ka kal ve thei to ang lim takin in hun chu mang ula kei iputia hi chu min lo ngai to hau suang che tuna chuan ka chaw ema ka nun na hi lalpan min lak sak trep to a nakin loka chuan vuiliamin ka nge yang ka hmangai zia che sia thiam ve huna chuan ka lei taksa chu izung anga chu ti huna chuan ka address chu thlan mual ani to ang boya ke chuan ka ngai dam che a ka hmangai tak zet che a boya ke chuan ka ngai dam che a ka hmangai tak zet che ani ti hi lo thei hil hau suang che mang thang ngoi le ti in alo in ziaka kaputia lekha ka chiar lai chuan ka thiam lo zia le min hmangai tu ka lo rin lo zia chu ka hre chuaka ka mit tuia ta zung zunga top ta